Sunday bonus kan inpe dawn bawk a, vawiin chu comment leh like kha uar hle ang u aw. Ni danga comment leh like pe ngai lo zawng zawng te i vawiin chu min lo pe ve hram dawn nia. Ka tihpalh, vawiin atan chuan tumah hmuh ka duh lo. Chu vai ni chungah pawh ka che mawi lo deuh a nih kha. Vawiin hi a tih mek lai chuan ka hria ka lo ti let ve vat a, mak tih hmel fe hian min lo en. Vawiin hi bialnu thih cham a nia, chuan vawiin ni angah hi chuan tumah hmui duh ngai lo. Ka lo ti leh zat zat a, min en vawng vawngin a bu nghut. Helai awm reng ai chuan ka car dahna lamah kal zawk ang. Damdawi ka nei maithei. A tih pah chuan a tho va, a kut chu ka lamah lo phar chhuak nghal bawk. Vawn tura min duh tih hriat tak hian a kut chu ti che in a mit ko a lo san uk a, kei pawh chuan ka vawn ve nghal. Ka ding tur chiah chu ka ke la na bawk nen ka thu leh hnawk a, a la na viau em ni? A tih chuan ka bu leh nghat. Ok, ti leh durin a che thut a. A awm danin min thawn em avang chuan tawng mai nachang pawh ka hre lo. Min pawm chung chuan min kalsawn pui a. Min dah thla teh, ka lo ti vat. Ani erawh ka thusawi chu hre lo ang hmakin a awm thung. Min pawm chu duh lo zetin ka tal leh deuh va, a ding leh dat. I tal reng chuan ka thlauh che ni mai. Min melh chhuk run pa a tih leh chuan. Tlak ka hlau ve tho bawk nen ka tal ngam tawh lo. A motor dahna bul kan thlen chuan lunglian ve tawk tak awmah chuan min thut tir a, a motor awmna lam chu a pan zui nghal. Ka ke chu na lutuk ni lo mah se din chhuah dawn chiah hian a hreawm. Way frame-a a lo let leh chuan a kutah damdawi hmeh chhuah chi ang kha a lo keng a, ka bulah chuan lo thu hniamin ka ke chu a khawih a, ka lo then sak. A na viau em ni? Min en pah a tih chuan ka lu ka thing a. Ani pawh chuan damdawi chu a hnawih zawm nghal. A kut dam lutuk chu mak ka ti zawk hial. A damdawi hnawihna lai vel chu a chul vel a, a hmet pah reng bawk. A na deuh zawk thin. Mahse chutianga tawrh hrehawm erawh a ni lo. Vawiin chu in chawl em ni? Damdawi min hnawih zawh hnua tih chuan school kal tur ka ni tih ka inhre chhuak ve chiah. Zawi muangin ka ding chhuak a, ka hawi kual nghal ruai. U Ephraim, khawngaihin taxi min chah sak thei ngem le? Mang ang ru tak hian ka ti a. Ka thlang che. A lo ti nghal a, kei erawh ka ngawi reng thung. Ka ti buai lutuk ang che, taxi chu min chan sak mai rawh. Ka ti leh ringawt. Taxi min chan tir i tum tho sia, chuai chuan ka va thlah zawk ang che, a ti leh a. A thusawi chu dik viau. Phone sana ka en chuan Darkuale chan ve ri tep Darkuale chan ve ri tep tawh. U Ephraim-a chuan min melh reng a, tih theih dang awm tawh hek lo le. Ka inthlah tir ta nge nge a. I lut thei ngem? Kan school gate bul kan thlen chuan a ti a, ka luh theih thuin ka lo chhang vat. Ka lawm lutuk a nia, tih pahin a car atang chuan ka chhuak a, ka ke chu ka bai pah bawk. Way frame a tlan chhuah hnu chuan kei pawh office lam panin ka phei a, hmanhmawh tawh nen ka la kal chak thei lo zui. Vawiin chu kan i hman a nuam lo zo vek. Zing karah dawt ka sawi a, tul lo zeta U Ephraim-a ka va pan avangin ka ke ka tina leh bawk a. Office a ka luh chuan ma hruai chiah lo awm a, midang zawngin class an la nih hmel. I va bai nasa ve a lo tih chuan nia tih pahin ka nui ringawt. Than than tinge i va tlai em em lo ti tu Rebecca a ni. Class a la zo chiah tih hriat takin lehkhabu a keng a. Ka bula lo thlen rual chuan a dawhkanah a dah thla zui nghal a, Buaina chhete ka tawk alawm ka ti let ve a, a hre chiang chak hle tih a mitmeng atang chuan ka hre thei. Mahse sawi thui vak ka peih lo thung. Second period ah class la turin ka chhuak a, Principal office bul ka thleng chiah tihah U Gaby-a a lo chhuak a, min la melh ngawr zui. Zirtirtu inthlah dah deuh hi ka ngei thei lo a nia, naktuk atang chuan tlai tawh suang che a ti rum ul mai. Ka thiam thu pawh ka sawi ve hma chuan min kal pel vut a, a va han nelawm, a va han nelawm loh chiang tak. Class lam pan chuan ka bai phei euh euh a, ka mut a aw vek bawk nen class lak pawh chu phur lo tak ka ni. Class ka lak lai te chuan Ni danga thu chunga explain ngai lo khan vawiin chu thu chungin ka zirtir a. Keimah ber chu ka tui hlawl lo a ni. Ni dang ang thovin school chu dar 12 thleng kan la a. A chhan pawh vawiin chu zirtawpni nih vang a ni. Nilai leh zirtawpniah hi chuan chawhma chauh kan kal thin a. I va bai nasa ve, Rebeki chuan gate pawn lama kan chhuah pah chuan a ti a. Ka tlu sual a tih zawngin ka chhang. Vawiin pawh amah bawkin min thlah leh dawn a, a zia khawp mai. Amaherawh chu scooty chuan ka harsat deuh tlat. Ka lawn thei lo, ka ke hi ka hlang kang ngam lo, ka tih chuan ner nang hian min melh a. A nat zia hi hre lo mai mai zawk a ni. Ho te angin lang mah se, a tuartu tan chuan na tak a ni. Hmeichhe thut khan thu mai rawh. A na lo lam khan inrah khalh la, a tih takah chuan a sawi ang chuan ka ti ve mai a, ka lawn kai ve thei ta hram. Enteh Thani, Principal phurhnu saw sang sang i ni tawh? Rebikin a lo tih chuan a hawina lam chu ka en ve vat a. U Gaby leh Sang Sangi ngei chu an ni. An nih saw, tlan vat teh, ka thiannu lo leng dawn a ka hmanhmawh. Ka tih pawh chuan min ngaihsak thak lo, hma lam ngawt chu a la en. Sang Sangi chu rin aina nasa, nimin lawkah kan Principal pawh lo awm ve chauh a, a inphurh tir thei nghal der a nia. Tlak tlum loh te hi a hlau sia. UGB te tlan chhuah hnu chuan a ti zui leh bar bar a, keini pawh chu kan tlan chhuak ve nghal bawk. Christmas chawlh a ni tawh dawn bawk a, a nuam e. Mahse khawhar thlak ve dawn a nih hi. A scooty tanga ka chhuk hnu chuan a ti a, keipawn a thusawi chu dik ka ti. Christmas hi chu a nghahhlelh awm rual rualin thianhnaite bulah kan awm theih loh chuan a khawhar thlak thin. Tun tum chu ka pi te khaw lamah ka hmang daih dawn sia, ka ngai ngawt ang che. Min nuih sen sen pahin a lo ti a, kei pawn ka ngai reuh ngawt ang. Awmpui tih lovah chuan ka kawm tam ber a ni tawh a, ka ngeina tawh viau bawk. A rei dawn hleinem. Thil tha deuh min lo hawn la, chuan lo haw hma deuh ang che, ka inluah tura insawn luhpui min tiam kha. Ka tih takah chuan nui hakin a bu nghat a. In ka thlen atang rei lovah Awmi chu a sawi ang ngeiin a lo leng a, a lo ri leh barh barh tawh. Ani chu khawiah pawh awm se, tlangnel nghal thei mai ang chi kha a ni ve miau va. Ka ngaih theih zia che hi. In luah hran hunah chuan tunah hian kan inhnaih deuh tawh bawk anga ka lo leng reng thin ang, tih pahin amah chu nui har har a. Ka sawi tawh ang khan pasal ka neih hnua ka kawm tam ber a nih vangin kan inngaina zual bik em em a ni. Tunlai chu in pahluite nupa an buai tawp. Thut ngil pah chuan a ti a, Upuia te chungchang a sawi tih ka hriat avangin ka ngaihsak lem lo. Naute an nei tawh a, an buai ve nih chu pangai tak chuan ka lo ti ve mai a. Chutiang a ni lo, a mak tawp a ni mai. Ropui hi ka ten reuh tawp, tunah pawhin ngaihzawng a ni an ti nghe nghe sin. A sawi zawng te chuan a ner deuh sak a, a ngei hle a ni tih hriat. Ruat dik hi a khawngaihthlak awm a nih chu. Naute an nei ve chauh a, chutiang an buai chu ka khawngaih reuh ka tih chuan mak min tih hmel fe hian min en a. I ai em ni? Kei chu chawh ka ti viau asin. Mi pa ngaizawngin a luah lan a, tunah ani pawh luhlanin a awm ve leh a, a phu tawk chiah. A ti hlak hlak. Ka lo thaw hak thung. Mahse ruat dik hi ka khawngaih thu ka sawi kha ka ti tak tak. Ka chunga thil tih kha dik lo viau mahse a chunga a thlen ve meuh chuan ka khawngaih lo thei lo. Ka nat ang chiah khan a na ve bawk ang a. Anni phei chuan fa hial an lo nei dun bawk nen a rilru a buai viauin ka ring. Engpawh ni se anni chu sawi lo vang. I ni luah hran hnuah chuan i hlawh pawh duh duhna i hmang ve thei tawng a, ka fate kawr lei sak ang che. Awle, chuan in nufa thumin chawiah ka sawm bawk ang cheu, ka lo ti let ve vat a. Christmas lam hawi leh ka inluah tur chungchang ngawt chu sawiin kan titi ta char char a. Awmi chu dar thum vel bawrah a haw a. Numapui erawh thenawmah leng thung. Tih tur dang a awm lo bawk nen, Sawmtei chu a eirawng bawl ka pui a. U Thanthan, kum thar hi ni thei lo se ka ti. Sawmteiin a lo tih chuan nui hakin a chhan ka zawt a. I insawn chhuak daih dawn sia, ka lung a leng sa. I lo awm hnu atang chuan ka khawhar pawh zia ve deuh a, mahse i chhuak leh daih dawn sia. A ti siam siam a, kei pawn ka ngai reuh ngawt ang. Ani nen hi chuan kan inkawm tam a, a u ang tak takin min en a, kei pawn nau ang chiin ka en ve bawk. Melody chu awm ve tho mahse. Ani chu leng tam ve deuh chi ni vangin kei min pawh ang em em hian a pawh ve lo thung. Eirawng kan bawl zawh chuan inbual turin ka room lamah ka chho va, ka ke chu la na ve deuh bawk nen step kal pawh chu ka harsat viau mai. Room ah chuan lutin bathroom lam ka pan tlang nghal a, ka inbual zawh hnu chuan inhnuaiah chhuk leh ta mai lovin ka phone chu ka khumah ka en a. Number hlang tawp atanga message ka dawn chu ka sin a. I ke chu enge an tawh? tih mai hi a ni. Chutiang zawhna ka dawng chu mak ka ti viau va. Ka han ngaihtuah a, U Ephraim-a a nih mai te ka ring. Mahse phone atangin min lo biak ka ring ngam chiah si lo. A zia tawh e, tunge i nih? tiin ka reply a. Khumah chuan muin vawiin lama thil thleng te ka ngaihtuah a. U Ephraim-a'n min pawm lai te chu ka ngaihtuah chhuak a, duh lo zetin ka lu ka thing nghal mat mat. Ka ke nain min tur deuh ut ut avang chuan na chhawkna ka ei ta ringawt a, khumah chuan ka mu leh nghal. U Than Than, min lo au tun awm chuan ka phu deuh zuk a. Ka lo muhil leh hman chiah a ni chek ang chu. Lo lut rawh, khum atanga thawh chhuah pahin ka ti a. Melody chu a lo lang nghal zat. I dam tha vak lo vem ni? A rawn ti lut a. Ka mut hun hi a lak loh em avangin min zawt pawh chu a awm tho mai. Dam lo chiah lo ve. Vawiin lamah ka ke ka ti na a, min tur ve deuh a. Chu chu ni mai. Nui sakin ka ti a, ka ke chu ka melh nghal vat. A van zia lo. Naktuk picnic chu i kal ve thei dawn ta lo ni maw? Tih pah chuan ka khumah a lo thu thla a, min en deuh vang vang. Ka theih loh hmel, tunah pawh la na viau bawk sia, ka ti ve leh a, a thaw nghal hak. A van zia lo tak. I tel ve theih dawn loh chuan a nuam lo zo vek ang, a ti leh niah niah a, a tum zui bar bawk. Chawi turin chhuk ila i kal thei engem? A lo tih leh chuan ka bu nghat a. Room atang chuan kan inzui chhuak a, step ah chuan ka chhuk that theih chiah lo vangin min kai a. Zawi muangin inhnuai lamah chuan kan chhuk a, inhnuai kan thlen thlak chuan ka hah deuh hlui mai. Engtizia nge nangni unau chu in lo inkuah thlak a? Pama Ruatan a lo tih chuan Melody chuan ka ke ka tihnat thu chu a lo hrilh zung zung a, Nu Mapui chuan min ngaihtuah leh nghal viau tawh. I pi thuami ko va ngai nih chu i u mama pawhin a tet laina kut a ulh a, a zut dam vek alawm, chawikhamah i u mama'n va ko rawh se. Nu Mapui chuan a lo ti a, min ngaihtuah thei lutuk chu ka inthlahrung dawn dawn thin. Chawikhamah chuan an sawi ang ngeiin U Mama chuan min zuttu tur chu kovin a kal nghal a. Sitting room sofa ah chuan Nu Mapuite'n min thut tir a. Engtin nge mawi tih ulh theih reng reng le? Tuiluma ka ke hruk mawlh mawlh pahin Nu Mapui chuan a ti a, ka chhang lem lo thung. U Ephraim lo leng rawh. Melody tawng riah chuan ka hawi chhuak a. U Ephraim a sitting room lam pana phei mek chu ka hmu nghal zat. Ephraim! Mama chu sawtah kan tir lawk a nih kha lo thu rawh, kalna tur in nei lem ni? Pama Ruata chuan a ti a. U Ephraim-a chu a bulah a thu thla ve nghal zat. Nei hran chuang lo ve, ka lo leng lut ve mai mai, U Ephraim-a chuan a ti dut a, keimah ngawt chu min melh thung. Ka ke lam chu enin a kun deuh ngul a. A inthiam lo nih hmel. U Mama leh min zuttu tur chu rei lovah an rawn thleng a, ka ke chu Pi Thuami chuan a lo en nghal vat. A vung deuh tawh nih hi, tlemin a na deuh ang aw. Ti dam dapin ka ke chu a zut a, a sawi ang tak tak chuan a na zek. Ka then deuh sak thin a, midang phei chu awm lo se ka rak chhuak hial maithei a ni. U Ephraim-a chuan ka ke zut chu a lo en ve reng a, a mit a ti zim sun bawk. Ka ke a hmeh nat deuh apiangin ka mit ka chhing deuh sawk thin a, U Ephraim-a chu ka ngei dawn dawn mai. Chutih rualin keimah pawh ka inngei tel viau bawk. A va kal daw daw lo ila, hetiang hi ka chungah a thleng awm der si lo. Duh tawka a khawih zawh hnu chuan ka ke pawh chu a zia nghal viau va. Tikha chuan tun karah a dam nghal vek mai ang, Pi Thuami chuan a ti a. A tho zui nghal bawk. Nu Mapuite chuan thingpui in tura an sawm ngial pawn a duh tlat lo. U Mama bawk chuan a va thlah leh a. Pa Maruata leh Nu Mapui pawh chu ka zia deuh tawh tho bawk nen thenawm pa damlo kan turin an chhuak a. U Ephraim-a nen chauh chuan kan awm tawh. A zia deuh tawh maw? A lo tih chuan a lam pawh hawi lem lo chuan ka bu nghat. Ka tihpalh. A lo tih nawn leh chuan a lam chu ka hawi a, ani erawh hnuai lam a bih ngur thung. I thiam loh vek a ni bik hleinem, inthiam lo duh suh ka tha tawh lutuk ka ti let ve vat a, a inthiam loh hmel ka hmuh chuan nuam lo ka ti deuh tlat. Tawng chhunzawm tawh lem lo chuan ngawi rengin kan thu a, sawi tur a vang ve bawk em a ni. Ka message kha min reply tawh si lo va, ka ngaihtuah deuh che a ka lo leng a nih hi. Amah zawk chuan a lo ti a, ka ring sual lo ve. Min lo betu pawh amah ngei a lo ni. Min ngaihtuah thu a sawi erawh chuan engtin emaw tak min awm tir a, ka lai deuh hui mai. Naktuk chu in kal dawn ta em? A thusawi chhan let dan tur ka hriat lo vang chuan ka ti ta daih a, a lo nui suk. Kal ang, mahse kei chu ka kal ve lo vang. A tih chuan ka melh nghal heu mai. A tir te kha chuan a phur ve viau sia. Tinge? Ka lo ti vat a. Ka kal chhan tur ber i kal thei si lo va, ka phur lo. A fiamthu tih chu hre tho mai la. Ka zak lutuk chu ka hmai a sa nghal hat hat. I uang peih e a, ka ti ta ringawt a. A rawn nui chhuak nghal hawk. Ka zak tih chu a hrethiam ve thovin ka ring. Kum lamah naupang chhe zawk zawk tawh lo mai la. Ngaihzawng nei ngai lo ka nih vangin Hetiang kawngah hian ka zak zum bik chen. Pasal nei lei tum em? A thusawi tin te chuan min thawng dawt dawt reng mai. Chutiang min zawh chu ka ring ngai hauh lo. Tun atan chuan tum lo, ka ti zawi nghal sep a. Nang i bialnu ni lo, midang i duh thei in ring em? Ka zawhna chu mak a ti ve viauin ka ring. Mahse kan inpawh ve tawh tho va, a pawi lutuk lo turah ka ngai. A tir kha chuan hmeichhe dang ka hnaih theih ka inring lo. Mahse ka rinna chu hmeichhe pakhat vangin a danglam vek. Mahse chu ka rinna chu hmeichhe pakhat vangin a danglam vek. Ani chu ka duh em ka hre hauh lo. Ka hriat zawng chu ka hlat thei lo tih chauh hi a ni thung, a ti a. Min chhan duh ka rin vak loh tehlul nen chutianga a sawi thei chu mak ka ti. Min ngaina ve hle tawh ah ka ngai. A van lawmawm ve. Melody khan min lo hrilh a, i bialnui chahna ṭin hmeichhe dang hrim hrim i hnaih tawh lo tiin. Tunah erawh hma lam i pan thei tawh dawn a nih hmel a, ka lawmpui lutuk che, nui sang hian ka ti a. Ani erawh inngaihtuah muk hmel zetin a ngawi vawng vung thung. Kei pawh a tir kha chuan Bawilo chu hmeichhe dang ka hnaih theih ka inring lo va, hmeichhe danglam tak a lo lan hma zawng kha chuan tih pahin a nui deuh suk a, a hlim hmel tak zet. A hma zawng kha chuan nui ve thin bawk mah se a mitmengah natna tam tak a lang thin a. Tunah erawh a thinlung takin a hlim tih a hriat. Darkua velah nu Mapuite an lo haw a. U Ephraim-a pawn a tlai tawh thu sawiin a haw ve nghal a. A tlai tawh tho bawk nen nu Mapui leh Paruata chuan ka room-ah min kuah chho va. Ka khumah chuan min mut tir thlap bawk. Ka room atangin an chhuah hnu chuan Ka phone chu ka en a, U Ephraim-a message pahnih a lo awm leh vang tawh. Ka sin nghal vat a, pakhat chu tlai lama ka va biakna min reply na a lo ni a, pakhat erawh minute hnih liam ta mai ami kha a ni. Tui deuhin mu rawh tih zawng hi a lo ni. Ka chhir pah chuan ka nui var var a, nang pawh tui deuhin mu rawh tiin ka reply ve a. Ka phone chu ka lukham hnuaiah ka dah a, ka hlim veng veng thei. Mi pakhat message avanga heti taka ka hlim hi mak ka inti hial zawk. Inhnuai lama kan inbiakna te chu ngaihtuah chhunzawmin ka mu meng kar a. A tawngkamah kha chuan hmeichhe duh a nei a ni ngei ang a, chu chu tunge ni ta ang tih te ka ngaihtuah a. Ka inngaihtuah chian erawh chuan ka thil ngaihtuah chu tul lo ka va han ti tak. Muthilh tuma ka chhin vang vang laiin U Ephraim-a nui hmel kha ka mitthla ah a rawn lang thut a, ka meng chhuak nghal vat. Heti taka U Ephraim-a avanga ka danglam thin hi mak ka inti a, a chhan ka inzawh lah chuan kei ngei pawn a chhanna ka hre si lo. Ngaihtuah zui duh tawh lovin ka mit ka chhing zui leh vat a, rei lovah mut chhuakin min rawn zem chiai chiai a, kei pawh chu ka muhil zui ve ta nghal. A tuk lamah chuan ka ke pawh chu a dam viau tawh a, tlem tlem chuan ka bai tho. A na zualpui erawh a reh tawh thung. Chawikham lamah chuan. Umama leh Melody chu picnic na kal tur chuan an inpuahchah a. An eitur ken tur vel chu ka theih ang angin ka siampui ve bawk. Melody chuan ka kal ve thei lo tur chu pawi a tih thu a sawi deuh reng a. A hmelah pawh chuan a hreh hmel ve tak tak. U Ephraim-a leh zel pawn min thulhsan daih a, Melody-in a tih chuan nizan lama a kal dawn loh thu min hrilh kha ka hre chhuak a. A tih tak tak ka ring lo kha a nia. A kal duh loh chhan hi keimah vang a ni tak tak angem tih te ka ngaihtuah ve ta mai mai a. Ka ke na hi amah vangah a ngai a, kei ka kal theih loh lai a, ani kal bik chu a duh lo pawh a ni mahna. Mahse chutiang a nih chuan ka tan pawh nuam lo, keimah vanga inthiam lo deuha a awm tur chu ka khawngaih ve tlat. An kal chhuah hnu chuan tih tur dang em em a awm lo bawk nen sitting room ah ka thu a, Numapui leh Sawmtei pawh chawhmeh vel lei turin an inzui chhuak a. Thui lutuk keimah ka kal theih loh vangin min sawm duh ta bik lo. Mahni chauva awm chu a reh tak zet. Tih tur a vang bawk nen TV te chu ka en vel mai mai a. A chang leh phone ka khawih pah bawk. TV en pah chuan ka lo muhil a ni ngei ang. Thawm ka hriat chuan ka harh nghal hlawl mai. Pawn lamah chuan motor thawm ka hria a, ka tho kang nghal vat. Ka ngaichang reng a, kan in bula a din miau avangin kan ina lo kal turah ka ngai ngawt. Kan inchhunga lo pen lut ka hmuh chuan mak ka ti lutuk. Ka lo melh ngawt ngawt ringawt. U Pui ka ti zawi sep a, ani chuan ka bul a lo thleng nghal der. I awm maw? tih pah chuan a nui deuh suk a. Kan inawm hnaih ta bawk a, a thil inrim chuan ka hnar a verh zar mai. Tun ang hunah rui chu i ni ngei lo tih ka ti deuh hlak. A tukhum hi a zeuh pahin a nui suk a, Ka rawn rim dawn che mawle tih pahin chiang zet chuan min rawn en a. Haw rawh, Pamaruate ten zu rui inleng nei an duh lo. A thu hrimah lo kal chhan tur pawi nei hek lo. Ka lo ti hlak a. Sitting room lamah ka pheisan daih. A haw mai dawn emaw ka tih laiin sitting room lamah chuan a lo phei ve a. Sofa ah chuan a thu nghal hmiah bawk. U Pui, ka sawi chu haw rawh. Thaw halin ka ti leh a. A mit a chhing hmiah nih chu. Thani, lo haw tawh rawh. Dam thlup hian a rawn ti a. A thusawi chu ka hresual ta emaw ka ti hman hial. Lo haw leh ka tum reng reng lo. Nangmah kha haw rawh. Ka ti nawn leh chiah chu a lo meng chhuak a. Mitmeng phi chiai hian min melh bawk. I tel lova ni khat lek hun hman pawh hi a harsa asin. Kan inthen chhanah khan ka thiam lo hawl hual tih ka hria. Khawngaiin min ngaidam la, lo haw leh hram rawh. A sawi zawh rual chuan a kun nghal daih a, hriat thiam har ti fe hian ka melh tlawk tlawk. I duh hun hun ei hnawh chhuah tur leh i lak luh tur ka nia mi? Nang nena kan inzawmna chu tawpna a rei tawh. Tunah chuan nang pawn nupui dang i nei tawh a, fa hial pawh in nei tawh bawk. Ka ti zui hlak hlak a. Ka thusawi hi hrethiam se, haw vat se ka duh. Numapuite an lo haw hman ka hlau. Ramhuai ruat diki chungchang kha sawi hrep lo mai teh. Fa maw? Ha! Ti vin deuh thatin a ding chhuak a. Min lo kal hneihin chiang zet hian min melh a. Ka chil ka lem ri khalh. Ruat diki nen fa kan nei lo. A chhan chu maw? Kei hian fa ka nei thei lo. Chu chu nang pawn hre chiang viau tur i ni, a ti leh khur khur a. A thusawi chu ka hrethiam hauh lo. Ruat diki rai vang ni lawm ni sawina tang sawn min peih chhuah. Chuan min then chhan pawh. Ka ti ve nghat. Cho zet hian ka melh a, a thaw ri nghal hrawk. Ka fa pai angin a insawi a, min bum alawm. Mahse ka hre chhuak vek tawh. Ka fa anga ha sawi saw kei ni lovin a mipa kawp dang nena an fa a ni. A thusawi tin te chuan mak min tih tir a, min thawng tak zet. Kan pahnih fa kan neih theih loh chhan kha nangma thiam loh emaw tiin ka dem thin che. Chuvain hmeichhe dang lakah ka rinawm loh san bawk che. Ruat dikin ka fa pai thu sawi kha chuan nangmah zawk hi dik lo a nih ka ring a, keimah dik loh a lo ni si a. Ka zak a, ka tlawm ngawih ngawih a bikin i lakah a tih zawm duh a. Engtia chhan let tur nge pawh ka hrethiam lo. Ka rilru chuan min phatsan tho alawm, ka ti ru mawlh mawlh. Ka ka in a sawi chhuak thei lo thung. Khawngaihin chance vawi khat min pe leh rawh. Ka ti na tawh ngai lovang che. Fa chu ka pe thei lo che ni mai thei. Mahse nang nen chuan fa nei mi lo pawn kan hlim dun thei em em ang. Ti leiin ka kut chu a rawn vuan a, a kut lehlamin ka biang a khuap thung. Upui, nang nena bul tan that leh chu ka thei tawh lo. Kan inthen chhan hi buma i awm vang chu ni tho mah se, nang hian min phatsan tho tho a ni. Chuan khang thil zawng zawng kha ka theihnghilh thei lo bawk. Chuvain min hmu turin lo kal tawh suh. A kut chu ka dah thlak sak a, thawk ka la nghal hak bawk. Mipa dang dui nei em ni? A zawhna avang chuan ka melh nghal vat. A mitmengah chuan thinrimna ka hmu. Ka pawisa hauh lo thung. Amah ngeiin a duhthuin min then a, a nun atangin min peih chhuak bawk. Khang i ngaihdan tenawm tak tak nen khan min hmehbel tum bawk hek suh. Tunah chuan nang leh kei hi mihrang kan ni tawh. Kan nun dan insawisak thei kan ni tawh lo, ka ti let ve ta sak sak a. Ka inhersan hmak. Kawngkhar bula lo ding run ka hmuh takah chuan kei pawh ka ding ve nghal dat. Ui Frame, ka ti zawi sep. Tun ang huna lo lang thut chu mak ka ti viau mai. Ka hnung lam chu thle deuh bak hian a melh a, kei pawh ka hawi phei ve nghal. Upuia pawh ka hnungah a lo ding leh run tawh. Sawpa su tunge? Min melh run pahin a ti leh sup a, ka chhang buai peih lo. Wei frame lo lut la, ka lo ngaichang reng tawh che sin. Nui sanga ka tih chuan mitmeng buai deuh nak hian min melh a, ka signal ru zeuh. A hrethiam turah ka ngai. Biak than mawi, bialpa chu i lo nei hman tak tak tih na em ni? Tipa min kuai her sawk tu vang chuan ka rak nghal that. Ka ke chu a na thip nghal zawk. Thlah nghal rawh! Ti vin thutin U Frema chuan Upuia kawr awmah a rawn ṭham a. Engtik lai nge kan bula lo thlen hman ka hre lo, mak ka ti lutuk. I kut kha dah thla rawh. Upuia min chelhna kut chu enin a ti rum ul a. Upuia erawh a che eih lo thung. I kut hi dah thla hmasa zawk rawh. Pakhat chuan a lo ti ve thung. I nupui a ni tawh lo ti theihnghilh em ni? Vawi khat te pawh tawk tawh hauh suh. Ti nghutin U Ephraim-a chuan a kut chu a thing thla hnawk a, Upuia pawn min chelhna kut chu a dah thla ve nghal a. Ka nupui a ni thin tih hi theihnghilh bik suh, tunah rih chuan ka kal phawt ang, mahse ka lo kir leh ang. Upuia chuan a ti leh nghut a, a chhuak zui nghal bawk. A chhuah takah chuan ka thaw deuh huai mai. Ni tha tiraw? U Ephraim-a'n a lo tih chuan ka bu deuh nghat. In thusawi kha tlem azawng chu ka lo hria a. Let lei tum em? Sofa ka thut thlak rual chuan a lo ti a. Ka lu ka thing nghal mat mat. Ka duh ka thlang fel daih tawh lawm, let leh tumna ka nei lo. Ka tih takah chuan a bu deuh nghut a. Sofa pakhatah chuan a thu thla zui nghal a. Nichin avang khan min ngaidam dawn nia, ka buaina ka hnuk lut ve bawk si che a. Keimah bawk chuan inthiam lo ru deuh tak hian ka ti a. Ani erawh a lo kiai duh lek chauh. Buaina ka tawh laia a lo lang erawh ka lawm viau thung. I ke chu la na viau em? A lo tih tak daihah chuan a nat loh thuin ka chhang a, a la thlek vung vung tho. Tih tur dang ka nei sia ka haw phei leh tawh mai ang. Buaina i tawk leh nih chuan min lo call hreh lo la. A ti zui leh dap dap a, a tho zui nghal bawk. Kawngkhar bul thleng chuan ka thlah a. A kal mai dawn emaw ka ti a, a rawn leh hawi a. Thawk lak ham ham pahin min rawn en a. I rilru ka thlak danglam hauh suh. A thusawi chu ka hriat thiam loh em avangin chhan ngaihna pawh ka hre lo. I thutiamah ding rawh ka ti nih chu. Ti leiin a kalsawn nghal a. Keiin a thusawi chu ka ngaihtuah chhunzawm thung. Inchhung lamah chuan lut lehin ka room lamah ka tlang chho a. U Ephraim-a thusawi ngawt chu ka ngaihtuah. Love story ah tak tak kan la lut hlei thei lo. Umm, chapter tlem in han kal leh se a dik thlap tawh tur ah ngai ang. A story hi buaithlak ve deuh a, nangni pawn dawh thei takin an induh huam huam hun kha in lo nghak ve dawn nia. Chuan like leh comment kha min lo theihnghilh sak lo ula, ka lawm hle ang. Kan story te ngaihnawm i ti a, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan. Kan channel hi min lo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiangin i hmu zung zung thei ang.